ole tun tu ma chuan kuwa chungchang hi soila hei internet ami ka chhiar ve tho ania azir chian na ka nei bik lova chu ka hriat thiam dan ang hianin kan soi chuak ve don ani kuwa hi ka nei na sakhop maya vok sa me zo kuwa han mom that te chu dam man te poi om riau in a hriat ani ama saberin kuwa chu asap ming chuan areka nut emo betel nut emo ti ania tum thing chi khat areka pam areka tum thing ra ania kuwa hi mi hring te kan lo ei tan nai lo rei to khop maya i suap pian ma kum sang khat zanga liamta atang dai to khan kuwa hi an lo ching to ani tichuan South Asia te Southeast Asia lama te Africa rama te tiang khanin pan na nen khan ara khan lo ei kop ve dai to thina ni tichuan tun ma chuan tlema in ti phur deuh nan te karim chhia ve nan te khan an lo ei ve thina ni kuwai hi edika ole em maya hei ol na chan chu ama hian arecoline antia chemical chikhat chu auma wang hian kuwa hian zun anei tlat mai ni chu kan ei tam lu tuk chuan ka chung te hrok te le chokong kan sar te tin lunglam nat na te po a thlen thei ani tin kuwara hi good kha lam product hei tobacco lampang nen hian akal khop tu em maya chuan kan sar te thi sen zam lampang nat na te stroke te le fanei thei lo na nau chiat na te thlengin a thlen thei ni nan soi ani chu kan zir chho zel don ne ti hian ke pon ka keu pa renga ole kuwara hi tumra ang tak po hianin science dana chuan an lo ziak lut lova theira pakhat angin an lo ngai ani chu aro emo a hring emo in ania chu chinai calcium hydroxide an ti te longpar clove te khatiang khan le thil thum chi hrang te nen khan pan na nen ei pol thin ania market po sang hle ni ti chuan kuwa kan han thial chi a hian enge motak keimania stimulant tlem te phurna kan ti don nge niang nomna kha chete khamin lo pe ve theya chuan kan taksa te po tilum phat theya min ti alert tiang khanin side effect kha chi hrang kha lo nei ve theya ni Sri Lanka te China rama te chuan kuwa hi ei satliangot khan an lo ei lova China rama phei chuan Chinese traditional damdoi atan siamna tan te an lo hmanga tin hano na toothpaste siamnan te po an lo hmanga tin rul hlut le ko chunga parasite om rul hlut lam chi om khatiang treatment atan khan kuwara herdip hi tuinen te emo ti khan an ina an eya chu Chinese ho chuan damdoi atan an lo hmang thin bok ani chu ti chuan soita kang khan karim chhia ti re nan te ha le ton sila wanga ka ui ni troi rim nam tlat ang chi te khatiang ti re nan te po khan kuwa kha an lo hmang thin ani masela kuwa ei hian side effect kha na sata kha nei ve thina abik takin cancer lam le lunglam natna a thlen na sa antia a chan chu tobacco hi atel tam em wang te po ani anga lu le ngong lampang te ka chung le chokong cancer te a thlen na sa a tin hemi kuwa kan han thial koi betel quid hian kan taksa eng lai mai po hi a effect anti ni zirmi te chuan chung te chu thuak te lung te chuap te pumpui le chokong te tin chithla in thla chon na lampang taksa peng te a effect vek mai antia tin kuwa ina satlu tuka wang hian heart attack te lung phudik lo te
thin thalo te asthma te zun thlum te thyroid niam te chin na te infertility te a thlen theia tin thin ro te le thin cancer te pawh a thlen theia chu baka chuan ka chung chi kan tiang chi ang zau hlei thei lo biang chi tlat biang phan tlat hei oral submucous fibrosis an tia chu thlen thina chu enkol lo ani chuan ka chung cancer le rok cancer a thlen thin bok ani ti chuan hmeichhia bika hian hei kuwa eina sa ho hian nau pian thalo pian tro thalo an nei theina chan sa sang bika an tia kuwa eina sa chuan nau chiat te thlakim lova nau piang te nau piang zang lu tuk le in siam puitling lo te kha a thlen thei bok an ti ni chuwangin rai lai phei chon kuwa hi ei lo ram tur an ti ni chu kumsang ni somni pathum data a chuan khovel puma hian ton million ni le point pathum thar chua a hral chua ni nan soya thar chua zong atanga za somruk chu India atanga thar chua antia adota Bangladesh le Burma Myanmar te an omani kuwa eina sa ram then te han en leila South Asia rama India hi kuwa eina sa ber ram an ni a pan ti na lara pan masala pan supari tiang khanin company ang te pona oma an hral chuak na sa a thlum deuh te a hiar deuh te khatiang khan hang deuh te po in an siam thina kuwa hi an lo ei chuana tran na nian soi chu mi re thei te ni khata chawai khat po ei thei lo ten tram ne matan an thial thina chu ti thana an lo nei ta a chu kuwa an lo ei tran na India rama chuan ni in an soi ani ti chuan Maldives rama te Thailand rama te Philippines rama te po hian kuwa hian lo eina sa hle ni in an soi boka Taiwan rama te po hian an lo eina sa a maro chu United States khu ramchang ka nga te chuan kuwa hi ei turan ruat lo hrim a engma control na dan pom lova chia po an la bok hek lova United States USA ram khopui then khat chunga Asia mi te dor khona khuan leitur om ve zeu ome an ti ani ti chuan history lampang hian thlir le thungila tun ma a kuwa an ei tran tir chuan kuwa hi ril ruha dam nan te inti phur nan te ril tram lu tuk tur soita kang khan ril tram lu tuk tur tram ne matan te khan an lo ei thin ania kuwa ei an hriat thei upaber nian soi chu Philippines rama ania Duyong Cave Duyong puka luru mishingru aniang chu ansara chu BC sangni zaruk somriat na bor vela khan ania an han exam vela aluru le aha vela chuan kuwa eina hnu ma an lo hmua iswapian ma dai po khan kuwa kha an lo thial ve to thin ni na lang ani ti chuan Vietnam rama ve thung chuan kuwa han eya hi mangai na le in nei na lampang te khin na nan mangan lo ngai hlu em mai hi lo nia kuwa le pan na ang hlo ti trong upa te pon lo neya chu thil in koptlat soina in nei na nget tak soina nan lo mang thin alo ni ani ti chuan India ram le Sri Lanka rama po hian kuwa hi history a hian an lo ngai sang khop maya lal te khan
assistant an nei thin ani chung te chuan kuwa nilengin an men chungin an bula kuwa le a bol hlo te kengin an lo duty thin an ti ani ti chuan lal te kuwa ken sak tu ni po kha na pakhat na za om deuh alo ni ani chu ti chuan kuwa chu an lo ngai sang thin khop mai hei tun thleng pon kan eia mi zo zinga po kan eina sa a thatna te hi pakhat hi nei ve dewa hei hana kana le hanina nuam hlei thei lo dam doi ka eina sa to ti te po hian kuwa ka eia kan ei ve zeu zewa azia dai ti hin om thin ani hei scientific dan po in za chu ni lo ma se ni na chen hi om ve a kuwa a hian tannic acid a oma chu hani te hani dam doi hani ti chak tu hi om ve ni ti chuan tun ma phei chuan hani infection awanga na om ve na antibiotic ang deuh atan te po khan an lo mang thina tinama hi antioxidant ani a chuwang chuan hani te ka ulcer te hani thina sa te khatiang treatment atan khan an lo mang ve thina ni maro chu akuwa ang taka kan han ei chuan chinai te ne ne thi apol na salu to ka kha wang khanin a that na la ya po kha kan ei over thina wang kha na lang chuak thei thin lowa chuwang chuan a then hian mi then khat te hian kuwa ka ei hian ka hana dam ka hani azia pha dai tian om te po hi dot po ni lem lo ani amaro cheng le khole kuwa ei hian thatna te po chu lo nei theya tradition ti than te po chu lo ni mai theya ei lu tu ke ro hi chu kan tak satan hi chuan a thalo deuh ni digestion ati boya ka chunga ti pila pumpui thi pumpui long a siama tiang khan ha te po ati nge tu ema heta tonsil shock rol thleng hian ati pil du ema ai chin to ka ro chu kan hriat a tha ome